Video masalam akhan engtin nge kan top dan kha abial nuina chu asana ama chawin restaurant a chuan ei turte siam ta ti chuan pizza order tu an lo om le a ava pek nak chuan a ma mei chia lo che sur pui bok khanin ti chuan atlan che san ang nge nia ani tu rang ani towa a che sur pui le lo lo ang ti kha kan top na nia ole ma sain khanu a che sur pui nu kha soga nin a hun malam chan chin lo chui lok taila tum kha chu anuna hausat na te bun ro turin hun pakhata wakala chumi huna chuan tlangwal pakhat hi lo oma an hanin kom chho chu chu pa che dan chu a fet chho sot ta khop maya atan tir chuan a han hial dona ma se chu pa chuan thlem na chitin rang in a thlema do hne ta lo ni a to pa chuan a thlem na ang chuan chutia a khosak pui man chu poisa tam tam tak mai a peta chu mai ni ravin a thian a tho pui nu a pat na tan a du thu sei boka he chuan a to ka chuan an na chu an tran chhota ni mun pakhata soga chuan poisa tam jok lo chuanan thalak lam a be chhotan ta chutia than lak ma mul lai chuan ka pakhat to tlanin tlangwal pakhat sina hero chuaka soga thalak saktu nen khan an khasa ti khriat takin an hanin benwala chuan le soga na chu mithak pa nen chuan khosak dun ani le ta ni chu mithak ba chuan soga ang boka bung thuk le tal boi tir mek nei che pakhat alo nei ve tho boka chu tiang chuan anni pali hi video masalama restaurant alo chol ve je thin kha khami kan seite kha an lo ni ta ni chu tiang chuan an thil tum chu kopui ngai ran koplovin bidang ne na hanin chen kolvel kha alo ni chho ta boka ni ti chuan zan kha chu soga chuan restaurant pakhata in ngai zong niom tak lim taka omlai chu awam hu fu ta hlo maya chumi te chu tu te nge kan ti chuan zo foi la hinota te khan nia chungin koplim takte han mu chuan anun lim lo zia ain kha chuaka a kopui pa hne na chuan anun lim lo thu le buwak thak dang atem du thu te asoya ti chuan soga chuan chu restaurant chu atlo ta fo mai boka a chan chu in koplim tak mai chu a hmu du wang ani a hmu tampo le thika a ri wa thil thalo om tam ta tel tel maya tum kha chu soga te omna chuan mei chidang pakha zokha lokalin engama seidu nei thu asoya soga potun khathiam takin endem ve maya mase chunu chuan engdang sei tam lovin mi pa chu athlem tu le tarang mai a kopui pa sina chu anin thu le soga kopui jok chu du thu a sei tam mia chu tiang chuan bo wa ka kal chhota ni ti chuan en engma thleng lo ang chuan anin tha liam le ta zan kha chu sogai chu sina ina chuan avalenga a satna vasoya chutia anin komanin komta nu chuan soga chuan a kopui pa chu a hlimpui to lo thu te po sei chuak ve ta nge nge ni chutai chuan thil thadeu ka hmuti rang cheti na mi tuama hun pakhata ankal ta ani na taka chuan a fuai na hmuna hian ama lo midang tam tak pon lo oma phone in video in an lo ka var hloma amit tuamna han phel meu chuan mitam takin an lo hual lui to maya ama ro chu a han ha chuak zoka amu manglek chulo nin chuta tang phei chuan restaurant mi pa abial nu ne na hlim deuh kha angai to chuak ta ti buai dan tu zong tran ta ni ti chuan ati buai chho dan chu video masalama kan khret tong kha na nia ti chuan an tin nge hinota khan zo foi kha ang nam lo thrin ti khriat thei dan ti kha kan soi denga rum kha chu a pizza sem tu a han la khoma an chuak chu sogai ta tu kha lo ken theng hil hlo maya hinota chuan a kolet le ai chuan tin ke man ka pek sak mai nge tin avakala soga la chuan zo foi lo kal ne motin thuam no halloween lo chang ran mea ma se hinota zok lo lut ta si chuta thilom dan zong chu hinota chuan a khriat thiam ha ta ni chuta tang chuan phubalak dan tu zong ve ta chuan kan khret ta kan khan anin then zui ta khania chuan video ma salama khan zo na a chun zom jelang em nge nia asim kang ti ero kha chu apa tuna hian chan na ta lem lova ma se ti kha chuan ai fi azok in an bo ko kal dan vel pokan kha thei ta zok ani
part 3 hi om to lo nin ja khria alo om ane chuan kan chun zom le zeranga om to lo ni ga chuan video danga thil dang ai nom zok nen kanin mulai vek don ya zawai chung alom tho ko soya BSW hi MSW zirnale social worker chatak ni tura kailon poimu takani admission rantila theitop kan lo chwa puyang che admission ti dule she chiang du tan Divine Mercy College Bongkon Lunglei Road Aizawl contact 8014529978 9436782033 9612393856